Engkim i ti thei lo tih pawm bawk rawh. Kan tih theih piah lam hi tih tur khawvelah tam lutuk a, kan tlin bak hi tih tum loh mai tur. Mi thenkhat in an rawn sawi fo chu responsibility ka ngah lutuk a, ka tlin lo ka rilru hah. Nupa pakhat an lo kal a, nupa in dawr pathum an nei a, an nupa an harsatna in ang vek. An rilru hah a, an taksa na a, an mu thei lo a, an awm a tawt a, an lu na ngut ngut tawh mai a. Kan kawm kan kawm a ka hmuh chhuah chu an hah lutuk a, an tlin lo a, in dawr pakhat hi va khar rawh u ka ti. A dawt leh chuan khawvelah hian i thu ber lo tih pawm ang che aw. Khawvel hian i thu ber lo tih pawm ang che. Hei ka ngai pawimawh khawp mai. Mi tam takin a rawn sawi fo chu, mi rawn rawn thinna chu ka ngaihdan leh duhdanna thil a awm lo a, mi an awm loh hian ka sa pup pup zel an ti. Pen nawlh ka chak thin. Chuta ka chhan thinna chu Han ngaihtuah teh u, ka ngaihdan leh duhdan loa thil a thlen hian ka sa pup pup. A intih thu thlak tiraw? A intih power neih thlak tiraw? Chu taka chhanna chu khawvel hi thu ber a mi. Khawvel hi duhdan apiang hi thleng tur em mi. Kan duh do dana thil thleng hi tam lutuk. Ka duh dan ni se chuan niminah khan mamit kawng hi mam thang ngawt ang. Mahse ka duh dana he khawvel ka control lo avangin khang harsatna karah khan ka rawn insawh chho bawp bawp mai a ni. Ka duh dan chu ni se tunah hian a a dai nuam ngawt ang. Hei ka rawmawl pawh huh vek tawh. Mahse vawiin khawlum thuah hian thuneihna pakhat mah ka nei lo. Tukin zingah naktuk zingah hian ruah sur dawn em tih thuan thuneihna pakhat mah ka nei lo. Ka duh dan lo hian thil a thleng hnem dawn lutuk tih hi pawm tur a ni. Thil tam tak kan control phak lo hi pawm ve mai tur a nia, kan tih danglam thei lo hi pawm ve mai tur a ni. Chuti ni lo a thu ber ang zia zang ka nu te chu ti chuan awm rawh se, ka pa te chu ti chuan awm rawh se, ka thian te chuan ti chuan min ti rawh se tih chuan nun hi hahthlak mai mai a ni. Mahni duh dan ang chu thil kam kal tir tum tu chu a hah reng dawn. Mi zawng zawng control tum te hian awm a, an bialnu an bialpa te phone hman hun tur zawng zawng va tuk te hi zuk awm a mawle. A online reng si, a hring reng si min be lo tih mai mai te hi thih tum nan an rawn hmang thin a, a mang an thlak. An duh hun hun an lo be veng chu tlangval pakhat pawh ka bialnu min then thih daih ka duh te. A duh lo che ni mai lawm ka ti. A duh lo cheu ni mai lawm ti ngaihnawm hlei ne. Min an then tawh cheu kha chuan e min duh lo a nih hi iak iak tur a ni hlei ne. Pawm mai tur a nia e min duh lo maw min duh lo chung pawh hian ka nunna hi ka la hmang thei ang. A tel lo pawhin ka nunna hi ka la hmang thei ang. Engah nge kan thu ber emaw kan ti a khawvel hi kan kut a tih danglam kan tum fo tlin loh chin kan nei dawn. Tanpuina zawng hreh chuang che. I mang ana harsatna i neih khan tanpuina zawng hreh chuang che. Thalai tana ka chah duh cheu chu in mang ana harsatna in neia in pan hmasak ber tur chu in nu leh pa te an ni tur a ni. Nu leh pa kan inkhawm a ni erawh chuan hei hriat ve ngai. Nu leh pa ka hrilh ngam si lo tih thalai ka hmu teuh mai hian ka rilru tina thin. Engatinge kan fate hian an harsatna min hrilh ngam lo khawpa kan intih pui thu vel a, an harsatna hrilh ngam lo khawpa kan intih hlauhawm vel. An harsatna an hrilh ngam lo cheu avang khan an nunah harsatna lianpui lo tawk se, lo inkhai hlum ta se, nu leh pa kan thiam dawn em mi? Mahse naupang hian in hria lo a nih ka ring. Nu leh pa hian an hmangaih vek che u. Ka hrilh ngam lo an tih ho hi hrilh ngam loh tur tak tak an lo awm vak lo. Tleirawl pakhatin sawn a lo pai hlauh si a. I pa te hrilh rawh. Tih tlak mai ka duh. Ti tla lo ang i pa te hrilh rawh. Ka hrilh ngam lo ka pan min vaw hlum ang. Sawn in pai chuan ka vaw hlum ang cheu pan a lo ti tawh khang lang bawk sia. Thu chhuah te pawh i khauh lutuk zen a rap chak deuh thin. Thu khauh lutuk te pawh i nu leh pa in chhuah loh fo a tha. Kan tlin tawk nakin a tak tak a kan tih ngam tur chin hi thu chhuah tur a nia. Ngaw rawh, a vuak hlum che ka ring lo. Nangmah vau nan che i zawm theihna turin sawi hlauh mai mai nen ka tia. Kan reh ta vang vang a, mahni lawk khan chu nu chu ni chuan naute thlalak nen mi rawn thawn a, ka pu lawmthu rawn hrilh che ka duh. Hmana ka pan a vuak hlum ka hlauh em em, ka hrilh ngam lo kha i thu rawn ang khan ka hrilh a, tunah chuan ka nu leh pa hi naute lawm ber an ni tawh. Sawn pai ro ka tih na ni lo aw. In lo la sual ang tih la awm tlat. A sawn pai la nu leh pa hrilh hlau ila a fel a ni mai in lo ti hlau ang e. Chu lam ka sawi tum na ni lo. Harsatna in neih chuan in nu leh pa te hrilh hmasa ber rawh u. Rala kei Aizawl tlang ami min rawn hrilh hian a harsa lutuk. Phai a awm ten tunah hian min rawn bia a ni zan pawh khan ka haw hnu khan mi panga paruk vel chu ka buaipui leh a, a khirh thei khawp mai. Mahse in bulah khan in lu chunga kut hman a tawngtai thei. Harsatna in nei pawh a in kut rawn vuan thei. In mittui tlak pawh rawn hruk hul sak theih chu nu leh pa in nei in nu leh pa te hrilh ang che u. Hrilh tur dang in nei lo pawh in Pathian hrilh ang che u. Mahse Pathian kan hrilh hian thil erawh chu Ngaihtuah tur. Hma zanah tlangval pakhat nen kan inbia a, Pathian hi awm lo aniang, ka dil hnem tawh min pe lo. Pathian hian i duh zawng zawng pek che tum lo ka ti a. Pathian thu a inziak alawm, dil rawh u, in duh apiang a peng che u ti alawm ka ti. Chhiar chiang rawh, a tlar hmasa chiah kha chhiar rawh. Nangni keimahin awm reng a, ka thu nangmahnia awm reng chuan in duh apiang dil rawh in tan tiin a awm zel ang a ti chauh, a thu a i awm reng em ka va ti. Pathian hian kan duh zawng zawng min pek hi a tiam ngawt lo. Min tiamna hian condition a nei a, nangni ka thu a inawm reng a, ka thu nangmahnia awm reng chuan in duh apiang dil rawh u. A duh lo zawng i tih zawh chauh khan Pathianin i duh apiang pek che a tiam reng reng lo. A duh lo zawng anga i awm zawh chauh khan Pathian i auhin Pathianin a chhang ngai lo ang che, Bible ah a inziak. Amaherawh chu Pathian hi min chhang dawn lo tihna a ni lo. Pathian hi min chhang thei vek. Kan duh ang chiah min pek a tiam lo mai a ni. Min chhanna tam tak erawh chu in rilru leh in ngaihtuahna chu Krista Isua chuan a vensak thei che u. I rilru ha viau pawh khan, i duh ang a pek let chiah lo che pawh khan, i dil chiah pek lo pawh khan Pathian i rin tlat chuan i rilru leh i ngaihtuahna kha Krista Isua a vensak dawn che. Lawm ve rawh. Lawm thu sawi ve rawh. Lawmna chang hre ve rawh. Thil a kawi zawng, a vui vai zawng, a sawi sel zawng ringawt mai. Pu Hrikima chu thu sawi rei em mai lo tih kha in awm leng e. Vanah te khan thu sawi rei si, zai thiam lo si, kan program rei si, an muk si, a lum si. Engkim mai a dawng sawng a dik lo zawng a dawn sawn reng vek ringawt mai. Facebook ah hian ka hmu hnem lutuk a, thil tha tak a thlen pawh hian a negative zawng a rawn comment hram hram hian tam khawp. Pathian chuan lawm fo ro ka ti leh pek thin ang lawm ro ti mai. Thalai depressed tuna in awm em? Nun hlim lo in awm em? Challenge kan siam thin ho te Lalram chana nen khan inthleng in duh em? Tunai dinhmun mek nen khan Lalram chana dinhmun hi inthleng in duh em le? Smart suit pawh bun hlei thei lo khawpin a nun a hmang mek a. Hmangaihtu a tawng ve a, a hmangaih khan a ui re san a. A nupuiin a ui re san. Tunah hian a fapa a enkawl a, thawh tur mumal pawh nei lo. A kal dan in hmu vek, a pian kan hmu vek. Thalai hlim lo in awm em? I kut ke kim a ni lo ami? I mit a del ami? I beng a la tha a ni lo ami? I la zai thei a ni lo ami? Lawm ve rawh. Kan chan lo lam, kan laka vanduaina ringawt thlir lo hian kan la neih lam kan ngaihtuah hian hlimna a awm thin. Chutah chuan Pathianin lawm fo rawh u, ka ti leh pek thin ang lawm rawh u. Lungawi ve rawh. Lungawi hi zir tur a ni. Paula chuan kei kei zawng eng ang pawhin awm mai la lungawi zel ka ching tawh si a. Engtinge Paula hi lungawi zel a chin theih bik le? A taksa khan hling pai a nei ve a. Pathian hnenah hlaksak turin vawi thum a dil a. Hrehawmin a tibuai ve a, a rilru pawh na a ni ve mai thei. A rawngbawlna pawh a tibuai ve aniang. Pathian hnenah laksak turin vawi thum a dil a, Pathianin a laksak miah lo nia. Paula tawngtaina pawh Pathianin a chhan loh chuan, a duang a pek loh chuan, kei a tan pawh inpe ngai mang lo, ruam leh lama duh lo zawng ti leh mai thin tawngtaina hi Pathianin min pe lo fo vang tih ka ring tlat a nih chu. Mahse chuti chung chuan Paula chuan, Kei zawng eng ang pawhin awm mai la lungawi zel ka ching tawh si a. A tawp ber dawttu ah chuan rei tuk dawn. Hlim tur chuan ngaidam ve rawh. Ngaidam ve rawh le. Mahni intihlum hi ka buaipui nasa a. Mahni intihlum tum te ka buaipui nasa a. Mahni intihlum chungchang an zirna ah chuan mi in intihlum an tum chhan chu thinrimna vang a ni. Chhungrila thinrimna. Midang leh mahni chunga an thinrimna vang a ni. Chuvang chuan rilru hriselna atana pawimawh em em mai Lal Isua min zirtir chu midang ngaihdamna a ni. Ngaihdamna hian thil ropui tak a inlum let a, ngaihdamna hian thil pathum ropui tak a thleng thei a. Thil pathum ropui tak a thleng thei a, pakhatna chuan a ngaidamtu a dam a, a ngaihdam a dam bawk a, a ngaidamtu hi Pathianin a ngaidam dawn. Peter hi papui tak a nia. Juda danah chuan miin thil an tihsual chuan, kan chunga thil an tihsual chuan vawi thum thleng ngaihdam hi Juda dan pangai tak a ni. Hnam ropui tak an ning ka hria. Mizo hian chutiang dan chu kan nei pawh ka hre lo. Juda ho chuan anmahni hnam dan hrim hrimah hian vawi thum thleng mi ngaihdam hi chu tur a ni ve reng reng awm e. Mahse Peter hei chu papui ngang hi nia, Lal Isua khan zawt ta, Ka unauin ka chungah thil tisual sela vawi an zaiin ka ngaihdam ang. An Juda dan pel rakin amah Petera kha an inrawn volunteer ta vawi sarih thlengin em ni? Lal Isuan lo la duh tawk teuh lo mai. Vawi sarih thlengin ka ti lo a che, vawi zali sawmkua ngaidam rawh. Tawp chin nei loin ngaidam rawh. Helai mak ka ti em em chu, Bible hian ka zir thin a, midang pawh ka kan lo counselling nan te ka hman ve thin chu. Mi ni chunga an tihsual a, ngaihdam an dil che chuan ngaidam rawh tih hi awm ka ti viau a. Pathian pawh hian misual sim, a laka sim, ngaihdam dil a ngaidam ni hian ka hre thin a. Mahse helai thui uluk deuha ka chhiar chuan mi ni chunga an tihsual hian i laka ngaihdam a rawn dil chuan vawi zali sawmkua vawi sarih hmun sawmsarih ngaidam rawh a lo inti miah lo nia. Mi ni chunga thil an tihsual chuan vawi sarih hmun sawmsarih ngaidam rawh tih mai a ni. Ngaihdam a dil leh dil lo lama inziak tawh lo reng reng, a sim leh sim loh lama inziak lo reng reng a nih chu. I ngaihtuah chiang ngai a. Ngaihdam rawn dil sela kan ngaidam veng chu mawle, rawn ti ve phawt sel lo mawle, lo ti lo intihpui thu lam kha Pathian thu hetah hian a ziak tlat lo. Mi ni chunga an tihsual chuan vawi sarih hmun 70 ngaidam rawh. In nu leh pa ten vawi engzah nge in rilru an tih nat tawh, in nu leh pa ngaidam rawh. In thenawm khawveng ten in rilru vawi engzah nge an tih an tih nat tawh. Ngaihdam an dil leh dil lo a ni lo, Lal Isua'n vawi 490 ngaidam rawh a ti. Kan kohhran hruaitute hian kan rilru vawi engzah nge an tih dah nat tawh ang le? Kohhran upa ni ve si an chet hmangah te, an awm danah te kan kohhran hmeichhe hruaitute an chet hmangah te an awm danah te hian kohhran upa ni lo awm taka chet, kohhran hruaitu ni lo awm taka chet chang an nei ve thin ang tiraw? Min ngaidam teh u. Vawi sarih hmun 70 min ngaidam teh u. Engati maw? I tan a tha lo. Mi ngaihdam hian i tan a tha lo. Chutianga i ngaihdam chuan i pa vana mi khian a ngaidam ve dawn che. Tunge ngaihdam ngai miah lo mi fel awmkhawm awm che u. Kei zawng Lalpa tawngtai nei sawi chhuah ngam loh ni ka nei thin. Kan chunga thil tisualtu te kan ngaidam angin nang pawhin kan kan thil tisual ngaidam ang che tia a tlar khat nei sawi ngam loh ni ka ngah thin. Pathian ngaihdamna chu ka duh ve si a, mahse mi mi ka ngaihdam ang leka Pathian hi min ngaidam tura dil hi ka ngam loh ni a tam thin khawp mai. Pathian ngaihdamna kan duh chuan i chunga thil tisualtute ngaihdam an dil leh dil loh lam a ni lo. I tana that avangin, Pathian nen in inkar a fel dawn avangin ngaidam ang che. Taksa, rilru leh thlarau damna hi hlimna famkim a nia. Thesalonika kan chhiar kha. Tichuan remna Pathian ngei chuan in pumin ti thianghlim cheu rawh se. Tin in thlarau leh in rilru leh in taksa chu kan Lalpa lo kal hunah chuan sawisel pawha puma humhim in awm theih nan. Pathian hian kan thlarau chauhin min chhandam a duh lo. Taksa thawh lehna ka ring tih thurin neitute kan nih avangin he taksa leh he rilru ngei hi Pathianin a kaihthawh leh dawn avangin tuna i rilru pun hmang ang hian Pathian i tawk ngam ang em?